Assam Resemena Trang Mizo Dekha Mishring Sa and Ayamni Ole Heng Hitsu Upatiti Kan Lak Home Anidona Heng Te Hi Abomak Thu Deute Rintlak Lo Deule Belchian Do Lo Deute Aumwe Omlo Kaisian Afiana Kani Tolava Kami Kom Te Atiti Trangka Lak Home Mai Ni Wangin Aing Chin Henge Dikanga Diklavang Ti Hi Kathir Sang Thiam Bik Chia Lava Zufia Turin Manlai Thil Theng Ania Atong Tu Te Han Kom Tur Hi Antam To Si Lava Chu Wang Chuan Hetiang Hian Upatiti Ti In Karun Soi Top Maidona Tin Kan Shria Tur Chu Nam Tin Mai Hi Kay Mani Chadalama Chunin Soi U Velar Mai Chi Kan Nivek Maya Kan Mizo Sam Resemena Trang Te Po Hi An Lo In Soi Turuviau Te Po Ani Ve Theya An Ni Na Bak Bak An Lo In Soi Te Po Ni Ve Theya Chu Tiang Thila Chuan Aing Chin Nge Dika Diklavang Ti Kha Khir Thiam Har To Khop Maya Chu Wangin Ngai Dan Tok Le Khir Dan Tok Kan Thiam Te Po Acha Ange Mi in Kabula Tun Malama Mizo Te Kha Sipaya Trang Chi Lawan Ni Ti Se Dikkati Leanga Midang Le In Tun Ma Mizo Te Kha Sipaya Trang Chi Takan Lo Ni Ti Le Ta Se Dikkati Leang Hetianga Thuin Kal Tak Dikkati Hi Adik Lawin Ti In Chana Diklawa Min Ngai Sak Tu Po Inom Nual Mai Theye Amai Ro Chu Ka Chan Dan Le Ka Ngai Dan Ka Ril Ro Tranga Chua Ka Tranga Te Chuan Adik Tlat Si Ani Atlang Puin Mizo Te Hi Intunu Nalama Hian Kai Shwai Kan Lo Hara Sipai Na Po Hian Abuai Thak Thin Viau Ni Nan Soi Tat Mai Mizo Te Hi Sipai Trang Om Chi Tak Kan Ni Nalai Aoma Trang Chi Lo Top Kan Ni Nalai Aom Pok Ti La Kan Soi Sual Tam Lavang Sipai Kan Tran Chi Nalai Chu Rado Huna Ania Kan Mimasa Sipai Trang Te Kha Rado Na India Tan Ming Thatakin An Lo Bei To Thinani Chuti Rualin In Khokhirna Lam Discipline Lama Khan Boi Thak Le Thung Ni In An Soya Kan Boi Thak Le Thung Ni An Soya An Mani Sipai Trang Ngei Te Poin An Soi Thlatani Zep Thu Po Acheng Love Tun Lai Ero Chuan Chuti Anga Thunun Har Le Lulul Ti Mong Chi Kha Kan Ni To Big Lo Ni In Hriatani Assam Rifle Le Assam Regimena Trang Masa Mizo Te Kha An Rorumin An Po Hrom Khop Maya Thunun Hi An Har Khopa An Ho Tu Te Poin Boi Thak An Ti Thin Khop Ome Chuti Rualin Raldo Na Khan An Huai Senin An Chuan Berte An Le Loisi A An Ti Chengam Chuang Silo An Ang Khan An En Top Chang Te A Mai Thin Ni An Soyani Tin Namdang Ho Tu Chu Soilo An Ho Tu Mizo Po An Za Chuang Lova Mizo Le Mizo Hanin Ti Vak Te Kha Alo Nuam Lo Si A Abuai Thak Ta Lei Leimo Ti Mai Tur Ani Le Ngala Champhai Lam Mi Pula Rawate Lai Lai Kha Pamak Ve Tak Mai Khan Ni A Ani Kha A Hoi Sene E Mai Thin Thin Phu Thi Anei Lo An Ti A Mizorama Olympic Ma Sabera Po Ro Shang Na Bera An Soi Hialani Doi Zep Ni Kha Du Bau Lo Ani A Doi Zep Ni Ai Chuan Achina Tur Ngei Po Tirap Tu Mai Mi Ani Assam Regiment 2nd Battalion An Tran Lai Chuan Champhai Mi Tho Punhun Khumate Ne Na Trang Ho Kha Ani A Pula Rawa Chu Ho Tu Te Du Sak Zong Ni Silo Khan A Ro Hrang Anala Tuka Chu Wangin Bel Kha Akai Hlei Thei Lawani Punhun Khumai Ro Chu An Holdar Ina Oma Ma Se Anu An Han Soi Le Dan Chuan Bel Kai Lek Lo Zo Khan An Holdar Punhun Khuma Zo Kha Pula Rawa Khan Alo Tir Kan Reng Thin Alo Ni A Punhun Khuma Chuan Pula Rawa Sual Zia Chu Holdar Zo Ki Min Ti Renga Kan Kaldu Lo Don Chuan Iluwa Khan Ram Botol Ke Dar Vek Khop Hian Ka He Mai Tur Chenia Te He Min Ti A Ati Hetia Han Soi Hian Adem Na Lam Ain A Chuang Lam Ma Ani Ang Loya A Soyang Khan Ati Du Tak Tak Mai Don Sia A La Om Riau Maya
apalian boxi a punhun khuma khi holdar ani mai baka PT master ani boka inspection a han nei dona te hian pularwat chuan holdar zok punhun khuma hena khaile kanote hei inspection kan nei le dona kabut bun tur miwa hote khai zumana kabut kalo hral dai to si a bot bun tur ka nei to mi lo atia holdar zok hi abot bun tur zong hian a phiwat wat mai thin niom takani ti chuan inspection an han neya an han lam hi PT master ani angin punhun khuma chuan ati dan tur te zir tirin han soi ma sa a visram saudan kati chuan hetiang hian ke kaw tur hetiang hian ke chip tur richak thakin per tur khong tak ani turani ari thak turani atia chumi nu chuan vai tongin visram saudan ti in a han auta a pular watele mithren kathan sual thiam zia chu khatia punhun khuma han au khan rihlek lo hian dime be mai hian lo per lui thlat zel maya anui zat thlama akalma ma zok thin in an soi PT master ani na in punhun khuma chuan kan nui lo thailo an solo tuk ati dan tura han soile thin po in pular wale mithen khatte chuan ole sap anti ve maya chumi nu chuan punhun khuma chu a han out thale a angai te bokin an han per tlai luya mi rual hian an per du lo hrim hrima punhun khuma awle dona per ta chaute kha an tam mai an tialom mizole mizo in zirtir kha an ni a chetaga in ti hlei thei ani box si lova a boi thak viau ani ome second battalion kha an ni a mizo an tam bera an ho tu alu tak tak te ro chu vai an ni heta hian second battalion hi mizo hlang ang dewa soi a oma a mai ro chu mizo hlang chu an ni hau lova a tam ber mizo an ni wangin mizo ro relna ang deu khalo ni ve wangin mizo battalion ang dewa soi an ni ve mai chawani a lang ro chu an ni lo ti hriata thange chuti lai chuan India le Pakistan in kara buina aom neu thina chuti lai chuan Eastern Command General le an how to train khat khan Assam Regiment 2nd Battalion mizo tamberna kha hlo nei lawan ni ti an threru reng maya chu wang chuan Eastern General phei chuan hoi sen na til tuka ka khoiwan rial khoite atingata India le Pakistan an han boi de point ramria ka khoiwan rial khoi ka da manga Pakistan ho chu an pong reng lo tapang atinga reng ani chumi nu chuan buina kha aum le tani unewa chuti ani taka chuan 2nd Battalion commandant hena chuan Eastern Command General Khan ka khoiwan rial khoi te kharun da thate le Kashmir vela Pakistan ho hi hanek chinte se atita a chumi nuwa chuan 2nd Battalion ho chu an chuk thlata sunga chuti lai chuan Bangladesh khu East Pakistan ti alani a Bangladesh ala lova le lam chu West Pakistan ani a chu chuan India akar che ani chu amulan zu thleng chu bong hi atam e maya Pakistan bong le India bong te chu anin tlatpol no inoi maya uila atam lu tuk bok kolai le dai vela te chuan anwak sup maya an ni chuan a that hi sa tam do ne sa hlir an ti maya silai mu an dil bela an ho tu te chuan enga tan nge in ti an ti a mizo ho chuan ral ka na tan silencer khamin petel bokula ari hi omlo sila an ti zaya an tum takero chu zana bong ka kha ani dai si ani an ho tu te chuan ral ka na turani chuan ti in an dilangin silai butam tok an pek bela tin silencer rimang lo chi kha an sem vek boka silai mora an vuata farmai battalion khatin son kha ni a section zong te in anom rang thlia anom tir phada tangin section pakhatin bong pakhat an han kap hlum hal pang maya ale lama section dangin adang an lo tal vele a chutiang zelin ale lam le a section dangin pakhat an lo tal le a
zana chuan an nomna vel chu a hmui hian a hmui vut reng ta mai ani an soidana po mui lo lai ram hi om lo reng an tialom a thente chu an re poka ui po an tal viu ani ang anom tir tana no thin kha awang chak tariu maya thathu man han om me phei chuan khati khopa ui tam kha an rem ta duak mai ani kholai tlan le awak mu tur po an wang ta phar mai anti bong la chu a phai tariu maya rala an hlata viu bok an tialom chulai vela omte chu hindu te an ni hlom si a chutian bong ten han phil rem tak duaka chuan chulai vel Kashmir civil violence om tren kat chuan an commandant bula an hek ta a kapu isipai ho te hi an sole mai bong hi an du hun an tala ui sa ten aya an solo tuk tlatania o kan bong ten ai zo mai don tin mihring sa hial pon ania khoe mo an ka lum te hi an mal pui ti tha le an hnung zang ti tha an hlep thla an repa an ei du tho ti in mihring sa po ei hial angin an heka an commandant chuan ani chumule kalo hawange na dewin kalo zilang atia ma se an commandant po hian mizo ho chu a hlau tlata a chan chu an kap du mayang ti a hlau tlatani mizo ho te pula thlen chuan commandant me usi khan onem le doi o te umai hian vai tongin kasepai te in thok tha e a huai po in huaina ro ral po in hlau lo amai ro chu hei bong te in tal saka ui sa te du to kinin aya helai velami te hian ui sa e hian ten lu tuk tat mai si a hei anon hek chiwania a ama ro chu bong sa in ei hi tha e ui sa in ei po hi a tha mai e in du no ei zel phot mai te un amai ro chu mihring sa em hi chu ei lo hram ro o atita a chutia mihring sa ei ang hial an han than tak atang phei chuan Pakistan ho chuan an hlau tal tuka kan nai chona thalawang min ka hlum chuan kan san ei mai dona an ti maya thi to nu po sai nei sak chu ala hlau om thon yang an hlau ta khop maya mizo ho tharuk an om nuwa phei chuan Pakistan ho an tom ne tal tuka border hi a nainan ron naingam to lo reng mai ni border tanga lade umaya an son ta dai mai an ti chu anom na huna chuan mizo sipai ho chuan thian tha tak te an no nei ve a chungte chuan ngam tlak le thian tha ti in mi hring sa hin ei thin reng emoni le an han ti la chuan ani mizo ho chuan manlai kan mizo lal te anga thuai tuk dol style kha mangin intirap thla kha man ro thatak ani the ni ti an hreran maya chu he hmuna nom ma tanga an tum dan po ani de urenga e ti tak taka chuan kan soi du lo mai maya mi hring sa he tui berzo ka lom ma se he tiang tu soi chi po ni lova te han ti ya a mi hring sa chuan nung zang ti te a bop ti te he tui du ania te han ti ya an soina an thian te chuan an lo soi chuak le lo thei lova mi zo ho chu an rap om e mai an ti ya an rap e mai ni Pakistan sipai po in an hlau phale zual ni in an soi chutiang khop chuan India tan an thok tha in an tangkaya ma se in thunon na discipline lam hi a om hlei theilo renga sipai ni si kha mani duang angin an oma ho tu te thu an ngai chang bok si lo an sual tuka an huai sia an bui thak chang om de fo mai ni chuti rualin in kana om to na alan phot chuan an mani zok hian an commandant hena ngoi ro ka pu kan vaka ma sange aka ma sa tu zoka tranzel tur aka nung tu zoka tran chu kan thi tam mai a thangai lo an ti a chu an commandant rim song tak adu dan tak alo ni a good ati maya aka ma sa tu wa an va tang tange ya kan lu chuak ke te an ti ya an huala an ho tu te du ai thui an va lu chang te a oma Pakistan kho pui de te an va hual thina an ho tu te chuan khang em te chu vati su in thimang zowange
in hualel tuk nu nau te kha in kap hlum palange ti in thuan thonin an cha hial zokani chutia an khopui de ute an walak chuan an nula te chu nal tak tak le mel tha tak tak te an tam maya chung ho chu kom nelin an han fiam vel thina kan in chu concrete in chhong sari te hi ani a step kali thiam em I theyang em an han ti a nula te chuan theyang an ti a ani le in chhong loi thiam em an han ti le a o thiam e kapu an han ti a an ni chuan poisa chiari thiam em an han ti le a nula te chuan o thiam e an ti zela chuta atop khanan chu ti ni chuan kan puya I that don chu a chu chui duang em kan pui ni duang em ni te na poisa chiar khai na tura ni mai dona an han ti zet chuan chu ti ang lo liam anula te thak hlel chu mana ta tun thlengin aum chuang lova Pakistan nula te chak zo tak alo ni si a ramdanga pasal nei don ma sela mi pa ai mai chia zok hi nupui pasal chung changa akum khot huangam huai zok anlo ni box si nen o a thalo tuk kapu keiman nei dulu tuk chemole anti a chuti ang an nula te han fiam vel chu nuam anti wangin in ka te kha an hoi pha niom te in anin soi in nei phei chu om ta chuang lova ti chuan Pakistan sipai ho kha chu thlang taka an tom te tal tuka anti hekte hi kan mi zo sipai huai sente in soi theina te po ani ve anga kan oim oi lo mo a hlimom ve hrim mai an battalion a hian mizo ni lo officer role second lieutenant captain major tiang ho kha vai ho de uve kan ni a khang ho kha officer tam tak anom ve ani chung te chuan an che dan hi po hro an ti de uviau thina in an hlau ru veka kan sapon ei duang an ti a an murong ra khop mai ma se ral kap tu re ro chuan an chuan ber an ni loi box si ani mi hring sa po ei du mai an ngai awang khan an hlau ema a om po om viawe ramboi lai khan Pakistan an ham sipai te an training lai khan ramsa an kap thina Pakistan ho ten pulol de hne na an zual ko khan ril tramin siam ani yang chu nang mani sa an na ei lo chu in van nei hle zo kan ni chu ti in asoye an ti a chu tiang chon mi zo te hi kan tho sang ana in kan lo huai sare e mani ole tuntuma tan chuan kan lo du tong le ri photanga thungai nom tak tak mengwar thak tak tak ronti chua zelan dona ilongai chang don nia tin ithil ton ngai nom tak tak te le inu le pa ipi le pu te le I thian te thil ton ngai nom tak tak thamral ta na uyom tak si hriat te kha he number kan talana hian ron thon ve ro le